Awle DZ Official channel atangin thian duhawm leh fel tak tak te in zavaiin chibai ka rawn buk leh che u. Awi ka rei hawr toys mithinah ka thianpa a tah nuih bung khatna ngaithlang aw. Upa in khawchhe eng eu uau leh nau tap meng ker kurin ban rel lo an lo ti ang tak takin chawhma deuh thaw chu ruah a sur ta. Sur buan buan ni lem lo mah se a tlak cherh cherh reng avangin hna han thawh luih pawh a tih chi meuh si lo va. Ka tih tur hre lo chu khumah ka bawk zal mai mai a. Mitthla ah kan naupan lai hun leh ka thianpa nena kan hun tawn chi hrang hrang te suangtuah kirin mahni chuan ka nui leh vur vur thin a. Ni e, he ka thianpa nen zet hi chuan chanchin sawi tur kan ngah ve tawk a. Amah vanga zahna ka tawn hnem tawh zia leh amah vanga ka nuih hnem tawh zia te hi a inzat thial ta ve ang. Hun harsa leh hrehawm lah kan paltlang dun hnem tawh na rawh. Khang hun zawng zawng te kha kohkir leh theih ni se ka ti thin. Chutih rual erawh chuan theihnghilh hlen atana ka duh zawk pawh a tam tho mai. Tukverh ah kan dak a, ruah pawh a han lai tak a lo ni vangin ka tho nghal a. Nihliap sawi bi bei lek chhuak chung chuan ka thianpa te in lam pan chuan ka chhuak ta nalh a. An in ka thlen chuan one, two, three lo tih that that ri hi ka hria a, inchhungah chuan ka lut nghal a. Choka ah chuan ka thianpa nu chauh a lo awm avangin nu thuam kha i va buai awm ve, khawnge buata hi kan ti a. Mi pawh en lem lo chuan lo leng rawh, pindan a saw a mi ang lo rak leh vak vak tawh saw. Va khap nghe nghe teh khai. Nanga thianpa ve hi zawng khua var lo teh mai nia aw a lo ti hlaih hlaih a. Chutih lai chuan ka thianpa thawm ni ngei tur ri deuh khut khut leh pindan bang ri leh dup thawm chu a la awm reng a. Enge tih reng reng a tihbuai chi pawh va nih hmel loh ve ka tih chuan a nu chuan eng teh vak nge maw tih ang le Tisawn khumah sawn exer ka la e a ti nitin mawle. Han ha vila mi hi hlau der mai si lo. Tlangvala pumpa khuma exer la vak vak pawh ka hre ngai lo a ti leh tan tan a. A nih tak chu mawle kan en chhin ange tih pahin A nih tak chu mawle kan en chhin ange tih pahin an pindan lam chu ka pan nghal a. Pindan puanzar chu ka han keu dek dek a. Ka thianpa chu a lo inrul pui li din ur ur mai chu niin. Khaia thianpa, kha i va buai awm ur ur ve kan ti a. Ka thianpa chuan min lo pui lawk teh. In rulpui lu din chunga hnung thak hiah ka zir mek a nih hi a ti mai a. A bei mak thei hi ka ti ngawt mai. In rulpui lu din chunga hnung thak hi han zir mauh mai chu aw. Lo thiam ta teh reng pawh ni se, kei ve hi chuan a tangkaina leh a hman ngaihna tur hi ka hre tam lo hle mai. Mahse a duh ang chuan ka pui ta tho va. A tihpuitu nih pawh hrisel a ngai kher mai lehnghal. Chutah a han inthing nur nur a, Umm, kha chu duh tawk ang. Tunah tui chhung li luh rei theih dan leh tui hleuh dan kan zir leh lawk ang e, a la ti ta deuh deuh. Ngawi teh thianpa, i titi mai mai zawk teh ang, ka tih pawh chuan ka tawng a ngaithla duh der mai si lo. A duh ang ngei chuan a han inzir leh ta tak tak mai a le, en tham a tling ve khawp mai. Li luh rei theih dan atanga tui hleuh dan, tui a tlak palh hlava buai miah lova inhai chhuah dan thleng maiin khum lei zawlah chuan a zir ta ngian ngian mai a. Thiam a intih fe hnuah chuan ka bulah a rawn thu ve ta a. Vawt ti lek lek a kei ka thut laiin ka thianpa erawh a thlan a tla phung mai thung. Amah lah chu a nui hui mai lehnghal. Manilo ma rilru sen vak peih lohna ka lai hian ka thianpa bula ka han awm meuh hi chuan thil tam tak hi ngaihtuah loh thei ni thin lova. Khum lei zawla tui chen leh li luh rei theih dan han zir chhuah mauh mai te chu a taka tuiah ngei hman tlak a ni angem tih te chu ngaihtuah tham tak a va ni em. Mahse chungte chu a zirtu ber lah chuan a ngaihtuah hian ka ring chai si lova. Ben harh theih chu ni se ka thianpa hi ka beng hlum dawn duh ta ve ang. Kan inbeng harh dawn chuang lo tih a chian em avangin thil dang ka sawipui ta zawk a. Eng eng emaw sawi a kan ti ti tui viau lai chuan a nu in thingpui in tura min rawn koh tak avangin choka lamah chuan ka inzui phei ta a. Kan thingpui in lai chuan ka thianpa nu chuan kan tui dah khawlna tuizem neih ve chhun naupang hovin an lo vawm pawp huau mai a. Ruah hi sur sur mahse engmah awmzia nei lo ve. Buatte, hei zanriah chhuma hun leh mai dawn a, i pute tuizema tui va chawi veng veng ngei duh, ina chaw lo chhum bawrh bawrh tiin ka thianpa chu a han zawt a. Ka thianpa chuan a lu a han thle tawn buk buk a. Ka thianpa chu mitmei va signal zauh kan tum a, a ni rawn hawi thei si lo. A nu awm hnai ve bawk nen kan tlai zo ta. Hlauh ang ngei ngeiin a pu te tui zema tui va chawi veng veng chu a thlang ta tlat mai. Rum fahran hian kan melh a, awmzia awm tawh der si lo. Kan thinrim viau dawn a, mahse ka thianpa thlir dan kan ngaihtuah pui chuan a awm hle chuan ka hre si. Chawchhum bawrh bawrh hah tlak leh hau tak hmel zia leh tui va chawi veng veng nawm hmel dan tur ka chhut pui hian mak pawh ka ti buai leh peih ta lo ve. Thingpui kan inzawh chuan ruah pawh a han fel vek tawh a, ka thianpa pawh tui chawi ka thianpa pawh tui chawi thlan zawk miau vangin a pu te ina tui chawi tur chuan a chhuak ta ṭuih ṭuih a, a kal hlan chuan a nu nen kan lo ti ti ta mai mai thung. Ka thianpa nu hi kuhva ngaina mi tak a ni ve a, ama sawi dan takah chaw ei tur neih loh ai chuan kuhva ei tur neih loh hi a hlau zawk a ni awm e. Thenawm khawveng ho hian fiamthuin kuhva pi an ti hial thin reng a, a kuhva thian loh lai ka hriat hi chu a chaw ei lai hi ni deuh mai. Thingpui a inlak loh lai pawh hian a kuhva thial lai chu buai miah lovin a kam sirah a dah tha hmak thiam a, a thingpui inzawh rual hian a thial zawm leh nghal mai zel thin a ni. Ka thianpa nu chu a titi tui phian leh nghal a, a ka chhung hi kuhva thlan a nih tak mai avang hian kuhva hi engzat chiah nge a phum pil tawh ang aw tih vel mai mai ka ngaihtuah a. Za tak maia an nui ang hlui mai phei hi chu a ka chhung hi khur chhe puk te pawh ang hian ka hre tak meuh thin. Mahse ka thianpa nu tluk a nu fel leh rilru tha hi ka hre tam lo khawp mai. A kuhva heh ang ang hian nuih te hi a duh a, tawng te lah hi a phung zawl tui bur duh vei phian a, mi pawi erawh a sawi ngai miah lo thung. Thiamna leh finna lamah mi tam tak phak lo mahse haihawt kawngah erawh rual a khum ve chiang hle. Kuhva ei sen huam chunga a duh tawk tak mai a, a han titi tak tak mai hi chu hmuhnawm a tling chiang khawp mai. A thusawi hre miah lova a hmel ringawt ka lo en chang lah sawi sen pawh ni tawh lo. A bula awm hi a nuam em em a, khiang rah tla ang maiin kan khini leng thak thak thei hial a ni. Thil eng emaw kan sawi teuh hnu chuan an chhungkaw chanchin kan sawi kai ta a. Chutah ka thianpa nu chuan an chhangchhiat lai chanchin min hrilh ta alawm. A thusawi ai mah chuan a kuhva thial sen suah suah mai, tui hmel lutuk chu chil thli tla dawnin ka lo thlir reng a. Vawikhat chu Buatte te unau an tet deuh lai hian an bal lutuk hi ka bual a, an bal khak zawng zawng nawh fai vek tumin uluk leh thahnem ngai em em mai hian ka nawt tawn tawn mai a. An ni lah an la naupang bawk nen an na ti lutuk kha an tap tuar tuar mai a, Buatte phei hi chu an tap uar mai mai khawp a, a tap rawng rawng mai ni. Mahse an faina tur a nih phawt chuan tap mai mai mahse ka pawi ti lo reng reng. Mahse engtia maw ni, ka nawt khawk thei reng reng lo mai a, an chat bet nghet tawh nih ka rin avangin ka nawt uar sauh sauh a, an ni lah an tap ring sauh sauh bawk nen. A tawpah zawng ka hah tawh lutuk chuan ka nawhna nawh lung chu kan en chiang a, Awi ka rei, sawh thingin a lawm ka lo nawh vak vak le an ti mai chu ka nui nasa ngei mai. Amah lah chu a nui tak ang uar uar a, ka thianpa tui rawn kawt lut par par chuan a nu thusawi tawp lam chu a rawn hre ve hman deuh nge ni, sawi ve ziah mai a rawn ti bung nghut a, a nu chuan eng he huah ngai lem lo nge ni A kuhva thial leh a thusawi chu a tawp eih chuang lo reng reng. Vawikhat pawh an naupan lai tho hian a pa nen kan inti tlan ve zawk a, kan in lama ka awm leh lai chuan thingphurin ka chhuak a, kan pa dek duk hian min lo zui ru chu ni pekin ramhnuaia kan han inhmu thut mai chu kan pa nghei rei inti ve tawh si khan, Aw khaih ngawi rawh, khawnge maw ka meizial zuk lai kha ka lem leh ta daih maw ni le an ti mai chu. Han nuih vak chu ka hreh si a, insum a har duh ngei mai. Nia tiraw, tun mai kha chuan i la zu ngei mai a ka lo ti a. Nia, ka zuk reng kha. Kei hi ka lem leh ta daih ni ngei ang. Ka lem lai pawh ka hre miah si lo va. A zawng kual thut thut lai chu a hmuh loh lamah ka lo nui dir ve char char a. Nia, kei pawh ka en reng che sia, i lem lai pawh ka hmu miah lo. A mak hle mai a, nuihza insum tak chung chuan kan ti leh a. A, a pawi lo ve, a dang ka la ngah em ai. Ka lem leh tawh aniang, kan sawi zawm leh nge aw. Enge kan tawpna kha? E, aw ngawi rawh, chutia zana khuma kan han mu dun ve tur chu alawm, a ti ta daih mai. Kei chuan ngawi rawh ngawi rawh, ramhnuai thingphur vel kha alawm, i sawi lak loh lai chu ka lo ti vat a. E e e, aw a ni dawn tak e, tlemah tlemah ka inpuan tep alawm mawle. Nuih hi ka thianpa hnen atanga ka dawn. Nuih insum hi ka thianpa nu hnen atang ka zir ni ta hialin ka hria. Chutia sawi zawm leh tum lai tak chuan ka thianpan, Hetah lo kal teh. Khatiang thu ho mai mai ngaihthlak ai chuan hawh tuikhurah zuk kal ila, nula inbual en thlak tur an awm ngei ngei ang. An ti heu mai a, a nu lo meng rang nasa ngei mai. Ka inthlahrung lutuk chu a nuih pawh ka nui ri ngam lo, amah lah chu a nui hui mai leh nghal a. Ka dar a vuanin pawn varanda ah min kuah chhuak a, ka beng bulah zawi te a, Ka nu hi chu hrethiam rawh aw, a chakar thei lutuk a, an tih leh meuh chuan ka insum buai peih tawh vel bik lo va, ka nui phuh ta thawt thawt mai. Enge, enge i nui a te chu la ti tak deuh deuh. Chhe chhawnga te vai dawr hi chu nep te kan ni ringawt. Enteh, enteh, ka nu mawng saw khal i ti ve tho em? An ti chiah a mai phei chu. Kei a kar ka bei hi a lo dawng ve leh chhawng thin. Ka thianpa nu chu amah leh amah a inbia nge, keini thian dun min bia tih pawh ka hre lo. A la ti ti tui em em mai a. Keini min bia han ti dawn ila, eng nge sawi kan hre pha chiah tawh si lo. Amah leh amah a inbia aniang han ti dawn ila, midang biak neih ang maiin a tawng vei suam suam ang lawi a. A chang leh an nui leh kur kur thin. Nuihpui tur a nih leh nih loh hriatthiam a har khawp mai. Kan khuaah chuan khawchhiat leh karen awm loh hi thil inkawp tlat ang a ni a, hemi ni pawh hian nilengin karen kan nei lo leh pek. Tapchhak thim deuh rek ruk maiah chuan ka thianpa nu khawsak rel chu a vir buai hle a. Eirawngbawl hun laia karen awm lo tei vet a ninzia. Karen awm ve zeuh chang pawha an electric heater in a man ziah avanga awi ka rei hawr toys a tih phah tak ziah te, chumi avanga hawr toys tih thu hi nal a tih phah zia te, A tawng dang hman rim ber a nih tak dan te, mahse a duh ai a lo hawr toys ngun mah mah thin zia te, sim a duh zia leh nitina ka ren awm that lo vanga thingphur a nin zia te chu a sawi mial mial a. Tin chu mai la ni nang, an buh leh bal a zu va zo vanga a rilru nat zia te, an tuikhur awmna mawng lutuk a tih zia te, Ka thianpa buata zing mu kaihthawh nana zun cheh thawt thawt khawp a, firit a ham khum tuk tin thin avanga tuk thuan pawh a ei tui theih loh phah fo chhan zawng zawngah chuan chu Karen leh Mizoram Chief Minister chu a bur bun fai vek a. Chutia ka thianpa nu in thawk pawh thawm ang lova hlam chen chen an sawi tak tak mai chu a ngaihthlak tham fe mai. Ka thianpa chu thil hriat chhuah thut nei ni awm tak hian a tho thur a, chutah pindan atang chuan a thingrem lian lem lo tak, a roh em em mai leh a chhunga thil awm hmuh ve phal ngai miah loh chu a rawn chawi chhuak a. Ka piah deuhah chuan nghatin, Enpui ve a hlau nge? A engemah hma chuan min han melh rum nghal ringawt a. Ka nui huk a, lehlam ka hawisan daih. Mahse, hmaan atang tawh a chu thingrem chu en ve a phal ngai miah lo vangin a chhungah chuan thil hlu eng emaw tak a awm a nih rin riau ka nei a. Chu chuan min ti en chak ve tlat si a ni. Khaw dang hawi daih ang a lang si chuan ka mit sirin ka melh ru reng thung a. Chutah khaw dang ka hawi ta daih a ni tih a hriat chuan hmuhpui hlau tak siin a thingrem chhunga thil awm ho chu a rawn phawrh chhuak hlawm ta them them a. Keilah chuan ka mit sirin ka lo hmu ru kiau mai si. A hmasa berin jacket hlui tawh tak mai hi rawn phawrh chhuak a, a pahnihnaah kekawr te sen leh side a um rawng hring a ni leh a, tin, gas lighter leh zin bag, chutah lengzem chanchinbu sanghnih kum ami hlir buriat chuan a bialnu chawlhni pheikhawk ni awm tak te an ni. Mak ka ti tawh viau a nia, a la rawn phawrh ta zel mai. Gents kekawr khup tet. Radio chhia, Philip siam ngat niin ka hria nghe nghe a, nail cutter, chemte lian reng rawng, sound box te chi pahnih, kamis ban tlawn leh a ban tan, Burma tana kha, lukhum hmathlawk, electric randa chhia ni awm tak te, e khai aw, a van leng hnem em em ngai ve le, ka lo ti rilru neuh neuh a. A la zo ta chuang lo, T-shirt, Amitabh Bachchan-a thlalak leh hriau bawm lighter chhia hlir 20 vel mak hi kan ti tawh laileng khawp a, thangchep 20 dawn lai mai la rawn phawrh solfa zirna bu nen pheikhawk khing lehlam chauh album hlui zet mai nen Rambo polythene a chhungah enge a dah ka hre thei lo belte phai thei lo ang mai niin ka hre tawh a, a tawp berah chuan motor pa chhia ni awm tak tak a rawn bun ta ruih mai. A va han mak rem rum ngai ve le e. Chhuatah chuan an thal phung hlawm mai a, ka mit hmuh lai ngei a rawn phawrh chu ni lo ngat se zawng, chung thil zawng zawng chu chu thingrem a mi vek chu a nih ka ring lo tawp ang. A va han leng hnem ngai ve le aw. Mahse a ni miau si, awi lo eng ang dawn mah ila a rawn phawrh lai ngei ka hmu tlat si a. Chu mah mah la rawn phawrh kim lo zawk mawle. Eng eng nge la awm ang aw ka ti rilru vang vang a. Ka zawt ngam eih si lo. A len tam ringawt pawh mak ka tih tawh nak alaiin thil inhal awm tak tak hlir mai bawm khata an ek beng nghek mai pawh chu a mal te te chuan ka lainat hlum ngei mai. A hnawhtu thu hnial ngam si lovin lungawi tak chuan an khawsa ho chu ni phawt anga ka thianpa nge nge. Engatinge khati phawrh tak chiam mai tiin ka han zawt a, mi pawh en chuang miah lo hian thil ka zawng alawm mawle, helam rawn hawi miah suh te chu a la ti ta deuh deuh a. Engati maw ka tih lah chuan sawi chi loh a ti mauh mai. I van ho mai mai tak em, khawi ka lo zawnpui ang che ka tih pawhin a duh tlat lo. Enge la rawn phawrh loh ka en chak teh reng nen, hetiang reng renga thingrem te dawng hlawk hi ka la hre ngai miah lo. Khawiah phiang sen chuan a lo awm leh hman tawh chu ni maw aw? Ti bai bai chunga ka thianpa nu thil zawng vir vut vut lam chu ka va hawi phei a. Nu Thuam, thil zawn i nei mi? tiin ka va zawt a. Ani chuan, Nei ang chu maw le, helai mai ka cooker chhin dah kha min han zawnpui ve teh, hei ka zawnna lamah ka lu te hai zo vek tawh a ti hmawk hmawk a. Amah lah chu a vei ang turh turh a. A inzawng buai nasa mai si. Kei chuan, Kha, i ken lai kha ni lo mi? kan tih ve leh chuan, Aw aw aw, oi ka rei hawr toys, oi ha, engtin nge keng reng chunga ka zawn vak vak theih le? Ka va han mawl tak em ve aw, a ti ta chel chul mai. Ka lo beidawng hman tep tawh sin, oi ha, ka va han aa zo zai em ve aw, tih pah chuan a insawh nghawng nghawng a. Cooker chhin tau sawk sawk pah chuan gas ah a chhuang ri ta bur mai. Nui loh chu ka tum viau a, a har lam hret chu a ni. Tap chhak thim rek ruk lamah chuan a mai tai kan tur nen a insawn a, tapah chuan khawn var tui an leih tlawr tlawr a. Khawi mawi lai tar chu ka lo hmang lawk ang e. Ah, ka a leh lutuk hi chu aw. Ka haihawt lutuk ber hi lawm. Mai kan kang teuh vang a, chaw ei ve nghal rawh aw, ti suah suah pah chuan ka lai tar pek chu a ban a. Kei erawh chuan ka chhang lem lo. Tap chhakah chuan ka lai tar pek chu a va talh ṭek ta chhak chhak a. Kei chuan ngawi rengin ka lo en a, chutah thawk leh khatah chuan le, an tap chhak chu rawn alh eng ta hluai mai. Oi ka rei hawr toys! Ka thir bel chhuan a tlan ta daih mai, khah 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 lo man rawh u tiin a ṭe ta chul mai. Thuk emaw tia khawn var tui leh vak kha an zawhte dum zawk chu lo ni pekin zawhte sati lutuk leh mang ang lutuk chu a rawn tlan alh ta puat puat mai a, kan phek buai ta luai luai mai. Ka thianpa ber lah buaina ka laiin a hlauthawng lutuk chu lo tap ve ringawt mai bawk nen kan va han chhang chhe lu lai thin tak em ve aw. Zawhte sati lutuk lah chu awmze nei miah loh hian hram tuar tuar chu nge tlan alh puat puat a, a chang leh leiah a han tal tawp tawp thin. Inchhungah te, pindan lamah te tlan lutin a rawn tlan chhuak leh thul. Ka thianpa nu chuan, In a kang dawn kha lo vu hlum rawh u a ti vak vak a. Mahse, vuak hman te chu khawi lamah ka thianpa kan hlum hlau chu bak leng a tlan chhuakin an kawmthlang te tui zemah a lo zu zuang lut ve hmiah mai chu niin. Chutah a hleuh thiam leh i khaw si lo. Tui hleuh dan a zir tlut tlut kha hman a hun tih a hre lo nge, a hman tlak ta chiah lo zawk, a phar buai ta chiam mai. A nu chuan, Khu, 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 i thianpa tui a tla nia, zuk chhan vat rawh, min rawn ti leh ta tuar tuar a. Zawhte chhan him ngai bawk, ka thianpa chhan chhuah ngai bawk. A ruala tui tla leh mei kang chhan chhuah ve ve ngai ta chu thluak a vir mep mep mai ni. Zawhte nge ka buaipui hmasak ang ka thianpa zawk tih ka ngaihtuah lai tak chuan zawhte zawk chu ka thianpa tui chawi sa ṭinah chuan a inkhawh lut zawk a. Khum Laizawla li luh dan zir lo zawk a ni na chungin a zuk li luh vang vang a, chutah buai miah lovin a zuang chhuak leh ta euh mai. Vawi tam a zir a zir zawk ka thianpa chu engtin tin emaw tiin kan inpawt chhuak thei ta hram a ni. Buai an reh meuh chuan thlan sa phungin ka thu a, ka thianpa thung erawh vawt tiin a khur hlak hlak thung. A nu lah chuan, Lalbuatsaih, Engvai nge tuizemah khawn i zuk zuan luh ve ri ngawt a, i kang ve mi? a ti tan tan a. Ka thianpa chuan min melh zak zak chung hian, In a kang dawn i ti a nih kha, a ti sai dar dar a. A vawt ti chu a khabe a inkhawng vei dat dat bawk nen, kawngna ura kan nuih leh tak chu. Ka thianpa leh a nu erawh an hmel enin an nui a za lo tih a hriat. An hmel ka en dun apiang maiin kei lah ka nui za telh telh mai leh nghal. Thenawm khawveng ho an lo kal khawm nak nak a, thil awmzia zawtin an ding far hlawm. Ka thianpa nu chuan sehchilh niaia thil awm dan chawiin ka thianpa erawh chu a lo thu tum buau thung a. An hriat loh hlan chuan nui kur kur chungin ka hawnsan ta daih a ni. Awle, khati zawng kha bungkhatna chu lo ni leh phawt se la, a chhunzawmna khawngaih takin min lo ngaihchan sak leh vek dawn nia aw.